Suman yu te chu room danga chuan run langin a secretary chuan airport pona wenche an hlau thu chu a run soya suman yu chu nui sukin atani tura a som lai chu alo langa wenche chuan kal nain itani chu ka du alom keipon lar turin ka puyang che ti in lo tiam suman yu chuan min tho pui chau du mala ke chuan ka mu apyang che hian engtin ni muta ka thin tiya ngai to in a secretary ne na chuan wenche adunia a insha thu chu asoi pona chuan wen shu te chuan wenche chu lo la sungin a secretary chuan wenche chu ama a ina a ho to thu chu a shela sumanu chuan run kalpelin wen shu chuan arim chu a shat nu angti in lavender mo a tiril ruai in lama chuan wenche chu fuyan bula kalin nu heta chang hian chua kang ti in alo som le a fuyan chuan anung lam chu kokin tongli le jangyo ju te chu anron kala jangyo ju chuan engthil moi soi kha ikut wang kha nilo se chu I thidai tuang tlan chwa te ilo tumamo ron ti in an mi te chu an man be te ra wenche chuan thin rim tak chuan anu an khoi ni chuan a tha vek tur thu chuan awaw tongli chuan lo nuin ama kha chuan nu fa house tak kha in ni a tuna hanin ente u ui anglek in ni tak hi ti in anui vak vaka wenche thin rim chu run tal chhuakin jangyo ju chu arun nika tongli chuan fuyan chu lo man ngalin chemte chuan tina ichele ni chuan inu hi ka thatang aron ti wenche chuan khoilo tur chuan ati tongli chuan enge iti thei chu ti in fuyan maya chuan a jai saka anmi te chu wenche man be tirin ancestral hola khan vadara u wen shu ron ho huna zirtir na pero se jangyo ju chuan ati a wenche chuan thin rim taka en chung chuan phuba alak ngai tur thu chu angai twa ancestral hola chuan wenche chu apa thalak ma a chuan chingchi in pa ishe swala ni thu oi hian engkonga ma min pui lawti in abula batidin na a chuan aku chu a chu a wen shu chu run le che in tongli te chuan wenche chu an lo hek ngal zat zat wenche chuan aku chu na ti tak chuan alo dum wangwanga wen shu ron lutin khoya ma ikal thei chuang na nge chu aron ti wenche chuan makti om ang deuh khan om kwa su mun tina min danga lom ati tongli chu lo chong le in khang thil itum le ni chuan so mi hring nu so ka om tir mai mai to lawang alo ti wen shu chuan awa me rum ngal wenche bula chuan helai lawa khonge kalitum chuana mi su bula mo ti in akut chu avon sak akut na chu mu in thin rim tak chuan tu ti nge ati ngal tongli le jangyo ju chuan anni lo thu chu hlau tak chung chuan an lo soya anni te zinga pakhat chu kokin ama ti ani thu chu an soya wen shu chuan vakal nain chu pa chu asoi sa ta shep wen che chu alo khisuka wen shu chuan jangyo ju chu nangve thung hi ti in akor ngonga chuan a cham jangyo ju chuan ipa ka ni hi alo ti wen shu chuan the thu popin kapa ni hi iphu law min du lawin min kal sana mi hausa in min la ti ishat nuwa iron le chawani hi ati an pa ni chuan enin pa ngai taka om turin ka ti cheu ani lom ni chu chu har via wem ni ti in a haw thisina kai noi boxi a an hlau tak zeta wen shu chuan kal tur chuan ati sin chu in thlakin wen shu chuan wen che chu nangma inti na changte ilo sheve to a kalaka ini na isha chang hle mai alo ti akor ngonga chuan chamin ka du lo zong itili ani chuan jangya ju ne na inu omna chabi ka pedon ania ti inawawa wenche chuan a maya chuan nikin engthil moi soi kha ati wen shu chuan katan chuan ani so engma ani lo ti in a ngonga chuan a wan beta mi su kha muto su angche ati le wenche chuan alua lo to le tin wen shu chuan nui suk chung chuan a kalsan wen shu chuan wenche chu thisen lo pele to in doctor jang chuan wen shu ne na chuan tun thla a ithisen pek thei phak bak I pe to anya idam lo ri bok ne
iti reng chuan itan a thalawang alo ti wen shu chuan en ringotin doctor jang chuan a chhuasana tongli le jangya chaw te chu ron lutin engemoni hi an ron dila wen shu chuan wen che chu signalin chhuak tur chuan a tingal a chhuak cha tia chuan wen shu chuan wen men festival a telve indu amo ati tongli chuan o inu hian i thokrim ti ka sha a pui ve che ka du alom alo ti jangya ju po chuan ni tunchum chu kan che thato fiawang alo ti ve wen shu chuan in thu le ti in an pahnih chuan in melin an khi vurvura tongli chuan wen che hi ka da bo the ni chuan fu chhungkua hi kan ta ani to don ani tiangai to in an nuya chung thil thleng zong zong chu wen che chuan alo en ve vek hi alo ni ama lok thil thleng lo langin khati anga wen che chan kha wen shu ruma camera ada du wanga lo ni a tun hun ron lang le in wen shu chuan tu emu chu bele in fuyan an lak bau tewa wang le wen che khatianga a che ta wang khan ngai dam lo di la wen che chuan thopui ilo nei renga mo tu ui nge mo ilo ni le tia ngai to in a laptop chu a khup mak wen shu chu ama control tu chuan chung thil a thlen tir wang chuan shem na mutu rakal turin alo ti a atnunga chuan shui a mur zum chuan an lo hlapa sin chu in thlak le in wen festival an nei tura chuan sumanu te po chu local ve in a secretary chuan mi su he mi te hi chuan alim te an shal chin si a ngatinge kan kal ti in a zota sumanu chuan tu emo in min so malom thil mu nom en turin ti a changin tongli jongyo ju le wen che te chu an lo luta sumanu chuan a secretary chu lo en ring tur ti in a kalsan an host chuan an thil kal pui dan tur chu lo soin alim le atak thlar sang ma sa thei ber chuan neina an chan tur thu chu alo puanga wen che in a en dik tur cha chu a pumrun na in akal chhuak ta dai tongli chuan damdoi kha a thok ani ngei so ti in an lo nuya midang zong zong sha da chuan an thil ti lai chu hawa ti thu chu a ron sei ta mai chu ti lai chuan tongli mitir pakhat chuan wen che thil en dik lai chu alo thlaka aba sai tu te nu pa chulung oi lowin iwa han chapau ve fu private auction ang nilo ma se min en niam le tok chu an lo ti tongli chuan te khin chi po ani lo thu te chu alo soi ta deuh chu ti lai tak chuan wen che thil en dik lai nei tu pa yu lo chu ron lutin boina omani chuan ko lo hlu kha phun chung kwa in en dik lo mai ro se a ron ti midang te chuan yon lai swa zia le ro rum zia te chu an lo soi sap sap tongli chuan nang le fu chung kwa hi chan cha po kan ni hleinem an lo ti le khera yon lo chuan lo chong chapau em ri lo tur chuan ati antik chu ami te chuan run pe in he thil moi lutuk mai hi in fu auction atanga ka le ni a voi khat po kala siam that tir lo ti in achul hliau en chiang dewin he hi kata ani lo chu ati tamai tongli chuan en chiang ro ita ani em ang alo ti le midang te chuan wen che khan I anti kha aru sak che ani nge yang an lo ti loi ya tongli chuan ba chu ma po akal ni thei khati khan lo pu chengal ringo su alo ti yon lai chuan ami te chu mun tin dap tur chuan ati a wen che kha su menu in room pakhata alo pot lut dai lo ni yon lai mi te chuan an mu lo thu churon soin kho chunga ala omani pho chuan akuta tan sak tur thu chu yon lai chuan a soya jangyo ju chuan shwai iti khera engtin nge wen shu bula kan soyang ti in a lau thong lutuk tongli chuan yon la ya om chung chu khoya ma akal lawang alo ti su menu te churun lang le in min kau chhuak le ta ni hi ti ro chu ati wen che chuan ngai dama til ringota su menu chuan apoi law mani khan madarin parim inam ka ti kha isha em madarinin a entir te po isha em ti in a pot na ya a oma khoi chu wen che chuan lo la thla in akut na chu a mu pha ikuti tinamu
tu ti nge ti in su menu chuan azot nga lai wen che chuan chang lem lo chuan akut chu ala thla su menu chuan akut chu wan le in analai chu dwa takin a chem saka yon lai te ron lang ve le in a hau te chuan wen che omna an sha to thu an ron soya jong yo ju chuan tongli ne na chuan wen shu ne na thil thleng a shil thu chu a soi tongli chuan I a ami engwangin ngei lo va shil thot thot ti in a haw midang ho chuan kan man chang ta hle mai kalang u iwa enang u ti in wen che te omna lam chu an pan ta diak an lu lai tak chuan wen che chuan an tik chu lo en dikin su manu chuan lo venga tongli chuan wen che ne na chuan engtin nge yon lai ro hlu I ruk ngam zok ti in haw ngal ringot ben mai chu atum su manu chuan loin rol ve su ti in aku chu alo lak thlak saka midang te chuan su manu chu tunge ti in an lo soi neu neu tongli chuan tunge moi ni vak le me chite nomba ki ni lawang alo ti su manu chuan I chong hnem ma ti in a maya chuan na beng yon lai bula chuan he nu hi I ron shwaya mi ti in a zot yon lai chu anui hewa nilawe mi su enge thil thleng omzia hi mi shil thayangem ti in dam dai chuan alo zot midang te chuan ni don tak su menu su chung ko singa mi ngei kha ani hi an lo ti tongli chuan noi chung chuan tu po chu lo ni se yon lai thil an ru a engtin nge iti don alo ti su menu chuan yon lai bula chuan he anti khi kata ani to ati yon lai chu noi le hewin I du ani chuan ni itani mai ro se alo ti tongli chuan engi omsia khatiang khop kha ni man chianga ti in alo zot yon lai chuan ani hian kadin mun siat lai berin min puya he antik man te hi chu nep takani vo in thil thleng hi kan soi chuak le to tur ani lo ti in alo chang tongli chuan chu ti anga inin ngai dam ani pon ani so ti in wen che chu akoka fu chung ko mel ati hema wangin ka shem nge chu anga yang alo ti le yon lai chuan kha chu in chung ko boina anya I du danin I ti theyang chu alo ti tongli chu nui sukin fu chung kwa atang ani hi ka pe chuak don ani auction lo om le a ani roi tu chu fu chung ko mel ma an ni ang ati wen che in hum ru chu su manu chuan lo chelin engwangin nge thil ruwa chuan ila pu tlat alo ti tongli chuan shat pui tu hei anom thlap alom ti in midang ho chu akok su menu chuan he anti khi bazar dora changa ka lenia kata alom alo ti le midang te chuan makan lo ti hle wen che chuan yon lai chu mu in han en chang lai hei hi ita ani lawanya ati yon lai in an en chang chu kata ani ho lo mai ati a tongli chu lo chong le zon satin jong yo ju chuan du tok tur chuan alo ti su menu secretary le a ho te chuan ron lutin hei le yon lai ta chu ti in a antik chu an ron kenga mi pakhat chu ron shwai te lin he pa ru khi ani ti in an soi su menu chuan engting nge yon lai thil te I ruk ngam ni akut kha tan ro u ati chu pa chuan kati ani lo ti in tongli chu akok he nu min ti tir hi ani ati tamaye tongli chuan ani lo thu chu alo soi le char char secretary chuan inni lawa mo ti in a phone in thla chu alo lak sak lai chu a mu ta hloma yan lai chuan anaw te chu kawin tongli chu aman be tir tongli chuan tunge kani in shelobem ni ka fa pa hi fu chung ko lu berasin ti in a aw wen che chuan lo enin anuya yon lai chuan he khopuya chuan kalaka changa thil I runga mani chuan amani pe ka nga ya lom ti in akuti tla saktur chuan ati a wen che chuan anu maya azai sakdan khangai to chhuakin alo nui akutan chutur cha chu wen shu churun thlengin du tok tur chuan a run ti pakhat chuan akuta chuan a run zai sak man sha ma yon lai ne na chuan engthil ngei ti hi ti in run zot yon lai chuan ka thil rungam chuan an tor ngei tur ani ti in lo chang tongli chuan chantur chuan alo ngen chama wen che chu enin ta hian tu in nge shwai che ti in a zot wen che chuan
putte le pite te hian hetakal tur hian min nora ti in lo chang wen shu chuan jangyo chu chu thin rim tak chuan ava mel jangyo chu la chuan ati ani lo thu soin tongli chu apu fai ta veka wen shu chuan yon lai ne na chuan an thil ti awang hian an ni na zong zong ka chu sakanga ti in tongli chuan chap chungin inu ka ni hi ka chunga za ngai ta che alo ti chula wen shu chuan ani hi khoitel lo turin ka ti che ani lom ni ti in a haw wen che chu alo khisuka chuan he khwa chang hian a chhuak bukang ti in wen shu chuan a soye jangyan chau chuan tongli chu a chwa puya yon lai chuan ole in chung ko thila chuan ka in rol lawang ato ka ni maye ti in kal chu atum wen che chuan yon lai I antik man to taka I lekha alemani kha atile shama wen shu chuan alo mel rum hle doka na mi chuwala in apma loka thil an lo ra mandan chu alo langa wen che chuan sumanu bula chuan yon lai antik chu alemani thu chu alo soye sumanu chuan engtin nge chu chu isha thei ti in lo zota wen che chuan ka thil siam hi abo zeu zeu china chin chiana ka siama lom ti in lo changa tun hun churon lang le in su menu chuan fu grupo hian ti swalin lo nei ve thei tho ti na ani mo ati wen che chuan mi su indoor pa nga ya tlon taka in le sok hi atak chu ani ati le a su menu chuan ku chu lo bengin angai nom hle mai alo ti midang te chuan ani chuan fu group hian aleman lo zwar ja ti na ani mo ti in an lo phun sap sap yon lai chu lom lo ti sha tak chuan in soifia turin wen shu chu ati wen shu chuan wen che chu enin min lo wa hom em ti in angai twa yon lai bula chuan engtin nge ani thu soi moi mai hi oi theya man to taka I lekha ani a ti in wen che thil ken lai chu a khoi thlak sak pa a chwata chuan tla in a ke ta chuai midang te chuan mak tilu tukin an lo en chap wen shu chuan ti kha na om chhun kha I nei ti na ani to mai ita ba kha ataka om to lo ati yon lai chuan ngai to in ni e ti in lom lu tuk chuan nuin a antik chu an la a an kal wen che in aule atum chu wen shu chuan lo dangin ho ang alo ti su menu chuan wen che bana chuan lo wanin wen shu chu aron in hna sha ti ra wen shu chuan akuta chuan lo merin I chan chin kalo she to alom mi su lavender mo rim tui she hle mai ti in wen che chu a en pa a wen che chuan anin chi bai na chu in kha ti rin wen shu bula chuan ka thil siam mi su hian le ya achha ta wangin ka siam cha sakdan tur soilo kan nga ya ati wen shu chuan ole kong khar bula kalo nga kang che ti in akor o ma chuan a chama tlan bo lam ngai to lo tur chuan ati wen che chuan su menu ne na chuan apuya wang chuan lom thu asoya su menu chuan kata ini to khang chu ka ti tur ani lom alo ti chu mai ba ka fu hau thil ti swal fin fiana ka mu pha a kalom lutuk ati le ta wen che chuan ka kal phot ange ti in kal chu atum su menu chuan akuta chuan lo wanin fu hau la ka ta chan chwa che hi katan thil har sa ani lawania ati wen che chuan zalen na chau hi ka du ani hleinem ti in a kal sana su menu chuan en zuin wen che engpo du la ka pui ze lang che ti in a ngai twa in lama chuan wen che chuan wen shu ne na chuan alo in soifia a an ti tirani thu suin hola khan shal lo tam tak kan la nei kha ka toy nu manga I shal le mai don na lom alo ti wen shu chuan chung angai lo thu chu shilin akor ngonga chuan a chama asum don na a lawin ro lo tur ti in a kal san wen che chuan en zuin ka thil ti tur min shil ka ngai lo ti in a nui suka su manu churun langin a secretary chuan fu group hau boy lai tak ani thu chu aron shila an share kan lai sak do nem ni ti in a zot su manu chuan ala hun lo deu ngak le photang alo ti wen shu churun lang vele in a secretary hian engemuni aron shil ru a
asha to thu chu alo soi mi pakhat ama control tu nen khan in video call in sum tam tak a hlo wang chuan a ron hawi ti dan tur te chu a shil le zung zunga wen shu chuan tunari chuan wen che hi engtin ma ti chian ni lo a lu lu lutuk a ti a chu pa chuan ka soi ang chuan ti mai ro thlatina I antidote e kha ka pek lo chu chuan I thi mai tura sin ti in awawa wen shu chuan thin rim tak chuan laptop chu a khup wen che chuan su menu thil chu lo siam that sakin wen shu secretary ron lutin Mr. wen che heng ho hi atak ang thlapa I chu anga yania ti in a siam le tur chu a ron da a wen che chuan engtin ma chuan alo chang du lawa a sira chang chuan wen shu chuan alo en renga jangyan chu po chu abula lo om ve in heti khop hian ati ming chha chi a itan engia changkai to na alo ti wen shu chuan akor ngonga chuan thamin engma lo soi ve to lo turin ka ti cheu ani lom ni ati a jangya ju chuan ipa chunga hian lom ta che thlatin na I eitur antidote min kol tir ti thengil su alo ti a wen che chuan su manu thil chu abo ma da pa chuan atnuaya lekha chu a zep ru wen shu chu va mel zewin anui suka